Tunlai angah hi chuan khawvel khawi hmun lai mai pawh hi thlawhna hmangin awlsam tein kan thleng zung zung thei tawh turah i ngai mai thei. Khawvel changkan tawh zia han ngaihtuah chuan hei hi thil awm tak a ni a. Amaherawh chu khawvel hi a changkang tawh viau e ti lo chuan hmun kal pawh harsa tak tak hi khawvelah hian a la awm a. Mihring la tlawh miah lohna hmun te pawh a la awm tlat. Zawhna awm ta chu khawvelah hian a khawi lai hi nge tlawh harsa ber ni ang? Engtiangin nge heng hmun fal tak tak te hi kan thlen thei ang tih te tun tumah chuan kan bih chiang dawn a ni. A hmasain kan tun dinhmun hi i han thlir hmasa phawt ta ila, hei hi kum sangkhat zakua sawmpalia khawvel dinhmun niin London atanga khawvel hmun hrang hrang zin hun chhung tarlanna a ni. Hemi hun lai hi chuan Europe ram tam zawk te hi ninga tling loah a thlen thei a. A hla zual deuh Scandinavia leh Russia te hi chu ninga atanga ni sawm vel a awh thung. England atanga San Francisco zu thleng tur hian ni sawm atanga 20 vel a ngai thin a, Sydney erawh ni 40 deuh thaw a ngai thung. Europe ram chhung ho tih loh England atanga khawmualpui dangte thleng tur hian a thla tel dawn teh meuh mai hun hi hman a ngai thin. Nimahsela tunah chuan Europe ram zawng zawng te hi chu England atang hian ni chanve aia rei loah a thlen vek thei tawh a. North America, Africa leh Asia ram thenkhat te pawh hi ni khat tling loah England atang hian a thlen thei tawh bawk. Kum zaliam ta a England atanga San Francisco zin hun chhung ni 20 vel ni thin kha tunah chuan ni chanve ah chauh a thlen thei tawh a. England atanga Sydney ni 40 vel ngai thina pawh kha ni khat velah a thlen thei tawh bawk. Thlawhna hmanga kan zin tawh avang hian khawvel hmun tam zawk te hi chu hun rei lo te chhungin kan thleng thei tawh a. Amaherawh chu tun thleng pawh hian hmun tlawh harsa tak tak hi a la awm tho. Entir nan Pitcairn Island hi i han bih chiang ta ila, Pacific tuipui lai takah awmin UK hnuaia awm Overseas Territory a ni a. Kum 2021 data ah chuan he thliar karah hian mi 40 vel chauh cheng an awm. Mihring chenna thliar kar dang hnai ber atanga kilometer za tam taka hlaah he thliar kar hi a awm a. Hetah hian i awm nghet duh a nih phawt chuan chenna tur ram hi lei ngai lovin a thlawnin an pe nghal ang che. Hetih lai hian he thliar karah hian airport a awm lova, lawng hmang chauh inkal pawh theih a nih bakah tlawhtu hi an awm zen zen lo. London atanga he thliar kar thlen thlak theih dan hi i han bih chiang dawn ta ila. A hmasa berah chuan London atanga Los Angeles pan tur thlawhna ah hian i chuang phawt ang. Tichuan connecting flight hmangin Tahiti ah hian i chhuk leng a. He zinkawng hi darkar 24 vel a ni. Tichuan Tahiti atang hian thliar kar dang Mangareva hi thlawhna hmangin i pan leh ang a. Kar khatah thlawhna hi vawi khat thlawkin darkar nga leh a chanve vel a rei a ni. Hei hi Pitcairn atanga airport hnai ber awm chhun a ni a. Nimahsela heti chung pawh hian kilometre 531 a hlaah Pitcairn hi a la awm. Mamawh kenga zin fo thin lawng awm chhun chu hetah hian a awm a. Nimahsela thla thum danah vawi khat chiah a kal thung. I van neia lawng kal hun tur hi i nang fuh te nih chuan darkar 32 chhung lawngah hian i chuang leh ang a, tichuan Pitcairn Island hi i thleng tawh ang. Tihian London atanga Pitcairn Island thleng tur hian a lo berah ni hnih leh a chanve vel a ngai dawn tihna a ni a, a awlsam lem lo. Kerguelen Island hi i han bih chiang ve leh ta ila, The Desolation Island tia hriat ni bawk hi Indian Ocean-a hmun fal lai berah khuan a awm a. Mihring chen tamna, population center hnai ber, Madagascar atanga kilometre 3000 vela hlaah he thliar kar hi a awm. French scientist 50 atanga 100 vel chu he thliar karah hian engtik lai pawhin an awm a. Pitcairn ang bawkin thlawhna chawlh hmun, airport hi a awm lo. Chuvangin inkalpawhna hi lawng hmang chauhin a thei a. Thla thum danah supply leh transport lawng pakhat a kal thin. He thliar kar thleng tur hian Madagascar bula Reunion Island ah hian i luh hmasak phawt a ngai dawn a. Tichuan ni ruk chhung lawnga i chuan hnuah he thliar kar hi i thleng thei ang. He thliar kara tlang sang ber Montrose an tih hi meter 1150 sang a ni a. He tlang chhip han rap hmasa ber chu French military engineer Henri Journoud niin kum 1960 khan helicopter hmangin a han thleng chho va. A lawna lawn chhuah hmasak ber erawh kum 1975 ah a ni thung. Hetih lai hian he tlang awmna hmun hi a fal tawh em avangin tun thleng hian midang lawn an awm leh tawh lo va, hmun tlawh harsa ber pawl zingah he thliar kar hi a tel. He tlang chauh ni lo, tlang dang tlawh harsa tak tak te pawh a la awm a. Entir nan Antarctica a awm Volcano Mountain, Mount Sidley pawh hi tlawh harsa ber pawl a ni. Antarctica hrim hrima pawh hi tlawh a harsa tawh hle a, direct flight awm ve lo. He tlang kang nung lo, Mount Sidley an tih hi Antarctica hmun hla leh fal lai ber, Mary Byrd Land an tih ah hian a awm a. Hmun zau tak a nih bakah a fal tawh lutuk avang hian eng ram mah hian mahni ta angin an chhal lo va, helai hmun hi chu thla a han awm ang vel hi a ni e an ti thin. He tlang hi meter 4285 a sang a ni a, kum 1934 khan hmuh chhuah ni mah se, kum 1990 ah he tlang chhip hi an lawn chhuak chauh. Expedition pahnih chauhin hlawhtling takin he tlang chhip hi an la thleng a, kum 2010 kha an lawn hnuhnun ber niin he tlang chhip hi chu mi tlemte chauh lawn theihna a ni. Kan hriat angin Mount Everest hi khawvela tlang sang ber a ni a, a chhip an thlen chhoh hi thil awlsam a ni lo. Meter 8849 zeta sang a ni a. Nikum July thla thleng khan mi 698 in a chhip hi an han thleng tawh a. Everest chhip hi vawi 10,000 1,346 an rap tawh thung. Nepal mi Kami Rita Sherpa hi Nikum khan a vawi 26 na atan Mount Everest chhip hi a han lawn chhuak leh a, khawvela tlang sang ber lawn chhuak zing ber world record thar a siam a ni. Nepal mi ho hian Everest tlang lawn chhuah hi chu an hnehsawh deuh bik niin a lang a, Everest chhip vawi 60 lawn chhuak thei zingah Nepal mi hi 60 awmin hnam dang pakhat chiah a awm a, Kenton Cool, UK mi chuan vawi 60 a lawn chhuak ve tawh. Hetih lai hian awlsam te anga a lan lai hian he tlang chhip thlen tum a lawn mi 310 lai maiin nunna an chan tawh a, pawng basa ngam ngawt chi a ni lo. Tlang dang Ketru an tih hi i han thlir leh ta ila, khawvela tlang sang ber dawttu ni mah se Everest ai hian a hlauhawm zawk. Kum 2021 February thla thleng data a a lan dan chuan he tlang chhip han thleng chho thei hi mi 377 chiah an la awm a, a chhip thlen tum alawn mi 91 nunna chan an awm tawh bawk. Hemi awmzia chu tlang lawn chhuak mi pali zingah pakhat zel chu thi ang an ni tihna a ni a. Thlasikah he tlang hi lawn chhuak thei an awm lo vangin The Savage Mountain tiin a hming lem an phuah hial. Nimahsela kum 2021 khan Nepali climbers te chuan a vawi khatna atan K2 chhip hi thlasik laiin an lawn chhuak a, world record an siam zui. An ni lawn chhuah hma hian midang ten tum ruk lai mai an lo tum tawh thin nain an hlawhchham vek a. Nepali climbers te chiah hi thlasika K2 tlang chhip han thleng chho thei awm chhun an la ni. Hetih lai hian Himalaya tlang pakhat, Annapurna tlang hi a la hlauhawm zawk a. Khawvela tlang sang ber zingah sawmna dinhmun luah mah se, khawvela tlang hlauhawm ber a ni thung. Kum 2022 data a a lan dan chuan mi 365 chauhin he tlang chhip hi an la thleng a, mi 72 thi an awm tawh bawk. He tlang hi a chhengchhiahin vur tawlh thut thut a tam bakah khawchin hriat lawk a harsa bawk a, hei hi a hlauhawmna a ni. Hetih lai hian mihring la lawn chhuah miah lohna tlang hi a la awm a, Bhutan rama awm Gangkar Puensam hi meter 7570 a sang niin tun thleng hian he tlang chhip lawn chhuak hi an la awm lo. He tlang hi a lawn theih ngawt loh bawk a, Bhutan ram chhunga awm a ni bawk nen sakhuana lam thil avangin he tlanga lawn hi an khap. Chuti chu tlang lawn phalna nei. Mahse, mihring la lawn chhuah miah lohna hi a awm ang em le? Pakistan enkawlna hnuai a awm. Muchu Chhis hi meter 7353 a sang a ni a. India pawhin he tlang leh a vel hi a ta angin a chal ve bawk. He tlang hi tumli vel chu lawn chhuah tumin an lo bei tawh thin a, nimahsela an la hlawhchham vek. He tlang hi a awi bakah vur a tawlh duh hle a, report thenkhatah chuan tun hnuah he tlanga lawn hi an khap leh tawh a, sakhuana leh politics lam thil avang tein he tlang lawn hi an khap niin an sawi. Mihringte hi thla a kan lawn chu sawi loh, tuifinriat mawngah te pawh kan chhuk thla tawh nain khawvel chhung ngei a awm tlang lawn chhuah miah lohna tam tak kan la nei a, hengte hi khawvel hmun thlen harsa ber te chu a ni ti ila kan sawi sual lovang.